Mi hausa tan chuan privacy neih hi thil harsa tak a ni lem lo. Private plane, private yacht, private table neihin mi hausa chenna in hungna leh gate eng emaw tal venhimna nei lo a vang khawp mai. Eng pawh chu ni se mi thenkhat chuan he privacy hi an duh u chuak khawp a, chenna in awlsam taka hmuh theih loh tur te an sa a, tlangah te, khamah te leh lei hnuaiah te chenna biru tak tak a awm a ni. Engineering lama thiamna sanzia lantirna pawimawh tak an ni bawk a. Mi thenkhat chuan indopui pathumna lo chhuah hunah heng in te hi tangkai viauin an ring a ni. Mahse a ropuiin heng chenna in biru tak tak te hi a man a tlawm ngai lo a, tunah hian chung chenna in biru man to tak tak panga te kan thlir dawn a ni. Channel la subscribe lo ten khawngaihin min lo subscribe ve ula, tin notification bell kha hmetin all ah khan dah bawk rawh aw. Pangana, Mirage House, Greece hi ram mawi tak leh mi tam takin chawlh hmanna tur atan an lo thlan thin tawh a nia. Kham mawi tak tak te, khawthlir nuam em em leh chaw ei tur tui tak tak awmna hmun a ni a. Mi tam takin Greece vau kam velah chenna in biru tak tak sak an duh a nih pawhin a awm lo hran lo a ni. Hmuh a harsa em em hi thil mak tak a ni zawk a, a chhan chu a satute hian a bul lawk agency nena hriat pawlh awlsam tak turin he inchung atan hian darthlalanga siam tui chenna pool an hman vang a ni. He infinity pool hnuaiah hian chenna in ropui tak mai Mirage House an tih chu a awm a ni. He in hi square meter 98 a zau niin a chung atan infinity pool an hmang nghal a, hei hian a hnuaia living room awm chu tlang atangin lang thei lo turin a khuh bo nghal bawk a ni. He chenna in sakna man zat hi puan zar a ni lova, mahse expert te chuan he in hlutna hi dollar mak ta duai aia tam turah an ngai tawp a ni. He in hi hming thupin a duh thu a sawi a, Oasis hmuh theih loh a duh vang a ni. Kois architecture, Greece ten a sak hna an tum a, a duh ang chiah sakna hmun tur a hmu thei ta hlauh a, thliarkar hmingthang tak Tino thliarkarah He inchunga pool hi kham piah thleng hian a inzar phei a, a hnuai lam tan a chung zar tha tak a ni nghal bawk. A hnuai pawh hi langsar lo tur ber a tih a ni a, a chhuat pawh grey niin zan lama mei chhemna tur hmun a awm bawk. He in hi chhawng khat chauh niin bedroom pathum awmin choka hran leh bathroom hran a awm vek a ni. Hahdam taka birukna tur hmun i duh a nih chuan he in hi a remchang khawp ang. Palina, Casa Brutal. Mi hausa te chenna in thup bo nan tui chenna pool hman hi a remchang a ni ang. Casa Brutal, Lebanon vau kama an sakah pawh hian an hmang a ni. He in hi dollar mak ta duai hnih point panga man zet a ni a, Mirage House ang deuh khan Casa Brutal pawh hi tlang hmawrah sak niin a chung atan pool hman a ni ve bawk a ni. Mahse, Casa Brutal nawm zawkna chhan tur chu pool hnuai lam hi darthlalang vek a ni a, hei vang hian ni engin pool kal tlang hian inchhung a ti eng thinin A hnuai living room a thil mawi tak tak te a lang thei a ni. He in pumpui hi thing, concrete leh darthlalang hmanga sak a ni a, tin langsar lo tur ang bera ruahman a ni bawk. Pool sira chhukna tur step sawmnga i zawh thlak hnuah kawngkhar pui i thleng tihna a ni. He kawngkhar hawn hian living room a ni nghal a, a chung darthlalang pool a nih mai bakah a bang pawh darthlalang vek a ni a, heta tang hian a bul vel ram leh tuipui a thlir thei a ni. He in hi square feet 2106 a zau a ni a, bedroom paruk, bathroom tam tak leh car pathum dah theihna garage a awm bawk. He in hi i lei phak a nih chuan car changkang tak tak dahna tur pawh i nei sa nual dawn tihna a ni. Pathumna, Beckham Creek Lodge, Mi tam takin chenna in biru tak tak an duhna chhan chu indopui pathumna leh khawvel tawp lo thlen huna biruk nan a ni a, nuamsa taka biruk theihna tur an duh a ni. Beckham Creek Lodge, dollar makta duai hnih point pasarih panga a an zawrh hi chutiang huna biruk nan chuan a tha viau mai thei. He lodge hi tun hma a bomb laka birukna hmun, bomb shelter hlui Rocky Mountain, Arizona a an sak a ni a. A sak tirtu hi Celestial Tea co-owner niin Cold War hun lai USA leh USSR te indo thei reng an nih laia sak tir a ni a. Square feet 5572 a zau niin bedroom pali a awm a. A bang leh a chung vel te a lungawm dan angin mawi takin an hmang nghal a. A milpui tur rawng a chhung furniture leh bungrua ah te an hmang bawk a ni. Bedroom te hian puk ang maiin bang an nei a, hei bakah hian living room ah hian natural fountain a awm bawk. He inchhungah hian khawlum leh vawt vangin buaina a awm lova, a chhan chu geothermal heating an hman vang a ni. Tin, he in hian tui lakna atan lui tui thianghlim tak mai a ring a. Khawvel tawp pawh lo thleng se tui lamah harsatna a awm lovang. He in pawn lam hi a chhung lam ang thovin a nuam a, helai ram acre 30 a zauah hian puk tam tak a awm a, hei bakah hian hiking na tur hmun tam tak a awm bawk. Maintenance barn leh horse barn, sakawr dahna hmun leh enkawlna hmun a awm bawk a ni. He in pawh hi mi hausa te chauhin an neih phak a ni leh tawh a, keini chenna in nena kai khin chuan lei leh van ang vel a ni. Pahnihna, Langtree House. Chenna in biru kan tih mai te hi khawpui pawnah leh thingtlang emaw thliar kar velah awm vek tura ngaihna a lian thei viau a, bakah khawpui chhungah chuan chenna in biru taka sak a harsa ve bawk nen, mahse thil tih thei a ni. Chuan Langtree House, London a mi hi a theih zia finfiahna tur chu a ni. Mahse a tlawm ring vak suh. Langtree House hi dollar maktaduaih li point panga man a nia. Biru takin engtin nge an sak theih kan tih chuan a chungah hian phaitual hnim hman a ni a, a bul hnai rawng mil turin hmanrua hman a ni bawk. A in tak tak chu lei hnuai lamah a awm daih a, pawn lam atang chuan Langtree House hi tunlai in lian lem lo tak a ang a. Lei zawlah hian reception room leh bedroom pakhat bakah bathroom puitling a awm bawk. Tukverh zau thei ang ber hawn niin a chhung lamah natural light a luh theihna tur a tih a ni. A dang i duh bel a nih chuan in hnuai lamah kailawn i zawh thlak a ngai ang. Hetah hian ceiling pawh feet 25 a sang living room a lo awm ang a. Lei hnuaiah awm ni mah se hei hi chu basement dang ang kha a ni ve lo. Hnuai lamah hian choka pawh a awm a, marble hmanga siam dawhkan a awm a, choka hmanraw changkang i duh apiang chu a awm a ni mai. Hei bakah hian family room, cinema room, gym, wine dahna leh thlai khawina, plant room a awm bawk. Hei bakah hian bedroom dang pahnih a la awm cheu bawk a ni. Pakhatna, Wishing Park Estate. Khawvela chenna in biru man to ber hi England-ah bawk a awm a. British ho hian privacy an lo ngai pawimawh hle mai. Wishing Star Estate hi chenna in biru dik tak a ni a, van lam atangin hriat hleih theih pawh a ni lo. Wishing Park pawn lam hi a bul vela phai tual hnim te inmil tur taka siam a ni a, tui chenna hmun, pool pawh hi vansang atangin siam chawp ni lo, natural pool ang thei tura duan a ni bawk. He inchung an tihpawn kual vel dan hi helai mual tlangpawl mil tura tihpawn a ni a, an thiamna pawh a sang khawp mai. He in hian square foot 6734 zet a awh a, bedroom paruk, master bedroom, a bul maia huan awm telin a awm a, dressing room lian tak leh master bedroom changkang tak a awm bawk. Mikhual room pathum te hian anmahni pualin bathroom leh huan an nei vek bawk a, a dang pahnih te pawh hian anmahni pualin restroom an nei a ni. He inah hian office, television room hranpa, naupang infiamna room leh lei hnuaiah garage a awm bawk a, tin a leng lut te motor dahna tur hmun a awm bawk. He in hian ram acre 43 a zau a nei bawk a, huan mawi tak tak, sangha manna tur dil pahnih, ngaw dai nuam tak leh phaitual zau nuam tak a awm a ni. Aw le, khang zawng kha, khawvela chenna in biru, man to ber ber panga te chu an ni a, khawiah khan nge i chen chak ber? Comment lamah lo sawi ve la. Tin, video hi like in subscribe theihnghilh lo bawk la aw.